Vawiin tlai a inkhel a kan tang khawp mai khi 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 kawr te an phelh a ni eee khai pui tak kan ni Sarinpui pawh tlo nge a tlo ngheng ngheng hle mai fei fat fat lutuk aw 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 eee. In van tha em em val la te team hi. Aw goal dawn em aha. Ka ilo ve val na finishing khi. I hma pero. A khai an han bon em aw hei kawr phelh chung ten an han a hmuhnawm biai biai ve buhban tlangval te. Football kan khel mawi hle mai. Hei aw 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 e um volleyball player pawh helamah an insawn vek a ni vawiin tah chu aw e pia a khai aw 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 e khai aw e pia come on come on aw. Eee khai khai kha chu khatianga football a tel lo nia keeper tan ho chuan.